ama sain ka channel lo en tu te lom thu ka soya min lo like saka min lo share saka min lo comment sak turin ka ngen chewa chuan in la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sak turin en khongai na ka dil bok chewani mire thei wanglai ni chiar ziak tu zama khiang te thingtlang sikul upave to tak than mo bok zeta aba ne na pol som kan pas ve tak nu khan I fel chuani banganga na I thokang tia ka pa na thok chaw min room thai na te chu mo le lama bung thar kai san turin aizol khopui lam ka pan ta a ompui kan ni ta ka chuan chung te tho khal chu kan ziak lo dan zom lo thiang lo ani ta si phur fashan lo le mit ek thian no chung hian in thiar na lama wanglai ni chu ka lu pui tuk tin ta thina kilamin mut alo la kham lo na sa chu ni in kemu chur chung hian wanglai ni chu ka chiar zo le nge thin chu tianga tuk tin kan bi ve ta ka chuan eng khange ka tan hlok thlak berni ta ang ti ka ngai to le ta anung lama te an moi nai tak maya si Ronaldo pen goal dan le tunge in fiami man to ti te thlenga azia kur dup te chuan ka tharau nun chu soilo ka zirna tak po kha apui lo ma ch3 COONANAOH ti vel chhun lama kan thai thiale tak thina wangin kha phek kha chuan rual pol na konga min hnuk luta kan thil chiar kan hriat pau le kha kan zir tlem tina ni ta mai si khatiang soi ho ni khuwa a hretlem te kha lom tuna Facebook vela po engtik ngei lo hodon inom na chu alum bokem tia kan biak le tak thin te chu ti chuan infiam na lam phe ka Manchester United chak lo thu chiar te kha awi om dan lem lama en ve thlap lo te tan pon en tluk hial khan kan threwe ta thina ma se home work ero zirtir tu te soile le khabu kan bi kan na satak ma wangin en lo te tluk zetin kan hrelo le ta thina hui ha a ha thlak thina nia keu sonang ti chuana phek la ya fakna le hria tirna a khan kan ti sa le tharau chom thei kha thingtlang no pangtan awang thin mange septic ting pe fai ti te chu ke nia khur thar lai le mai thin tan thil tharania eng showroom discount emovel te la chu tui pui ra la tang hian kan the thiam phak zo si lo tui thiang him tak kan choi sak thai ti te chu ke ni tui kang po ngak tang thin te tan chuan atlom thla kan tia mesaka tui le fiera tui ani emo kong chak tui le lengkir tui emo po lo ni ro sek kan la the thiam pha chuang ho lo bike second hand mol kha kor second hand po nei zo thalo hian bike ka po second hand ma ni se kan mu sang em to tu te motan chuan atang kai don mange tin kan en kana engtika tak heng huanga te hian kan bike lui te kan zor ni thleng veang mo tin kan mel liam tuk tin ta thina ni kha kan pui lo te na ruak la chuan min ron zong lo thin te sin roi thei thil ti lo ti te mai lawa kha chuan han tlin ve na kha kan nei lawa achang chuan akuma te chuan kan tling ve le nol thin sap tong thiam le two wheeler nei angai tum phei chuan ka chiar chuak do lo fo mai han interview pui ngam thiam na nei ta hek lo chuan kan en rei ngam ta thin lawa khohar chung te pola thi fakna te chu lungkoi zet hian kan chiara avala no pangve kan ti ve le sup thin ni no pang taka thi kha an tam thin maya thi fakna ka han tingot peka tun an holowang chumo thi nu hi chuan kan fel thin a hlom ma thina chung changa lom thu soina om ve fauta po khan mizo te hi thil tha aruka ti mai aya fak chua le lo mi kan ni zia atilang mange sakap tu te reng khan aruk te ak ho ta mai lo khan kot chua an au ta ro mai thina ni takha ompui du ti te kan en tui viau to hi chuan zinga chung te lo tho tur hi ka hu phur em ti hi keima ka in shil non le keu thin
ti chuan fakna lama chuan kan tharau le ti salamin chaw a hmuh tak lo ema wangin article huanga aziak tu ming en masa in bul ka han tran le thina Dr. PC biak siama le Reverend Chuaw Thua mati alan to kha chuan mai ka tum ngai lo PL lian dinga le dar ro ki mate phei chu soi chhong le thei ngei tur khan ka chiara ma se ril rulama ni nung tangang chuan ka hei hot wang po ni bik mi alo hian ka lo thei ngil le diam ta thina ni tuna SK editor bi chian na po kha ka bi chiang ve thin te sin o a phek malama kha na lom ka lung oi lo thin pu hola zin thu kan muin piri in lo zui man nge ya nial tulamin an thil ti sual highland shaman tumlain le lamin dota pu an ni thu an mi thiang nim tu soi le loi si tran tur zok hriat thiam hara tran tum zok po chu kanai ngai chuang lo in pu kwal vel mai le midang te ti dik lo awanga kong zo aya ti tura tam ve nen hian zirtir tu lo la thei lo nuar te kha sikul chol thak le lai chuan chiara nuam ma city bus tot zeta kong pui chep taka chuan kha a chang ban kham ve thei ni hialin ka hria eng emo kha chu an nuar renga kan travek lem lo ma se no vehicle day tiang reng vel kha chu ke a sikul kal thin te tan chuan a thol nuam hlei kha ni ve tlat kha tianga wanglai ni kan bi tuk tina tang khan kum te hiala ve non to ma se kala ban san chuang lo kan khokong siam that ani hun tur te chu kan la lal ruanga doi bur thazok nga chara ron in thai ran ni ala omang ti rin na hi nun te chelo tok vel hian ka pai ve renga engtika nge ti chu abei sei tu nge po hian ka hrebik lo ni wanglai ni ka han chiar tak hi chu kan re thei zia ka hre thar le thin lunglu da khama poisa puk phalan oma in lua tur zong an omlain a hmun nen lama hral phalan oma heng zong a hian mere thei tan tang kai pui tur awang thin te ma se a phe ka hlaya atamalom a lo thona chiar zong kan ni hau lawe kan la chiar zelanga lamol a hring don ti oi vak lawa kan chiar te po mun thuma an pha hring thei ta sa power te po exam laya chezual thin a eng phut to anga kong pakhat min awanga bu fai le gas har sat thu te kan mukhar shet anga VIP le mi in noi luate khonwar tui man a in an reng thu te kan chiar huna meu chuan heile zoram thar ti in hla kan la phua ma na le ka video te min lo ngai thak saka min lo thlir sak tu te in zawai chunga lom thu ga soye